Sperm pakhat atanga lu pahnih insiam te, tui thianghlim in tur kiam ta te, mihring siam chawp hri rapthlak tak tak te, nuclear war leh jellyfish nuaih za tam tak rawn puang ta te nen kum za lo awm leh turah hian mihring te tan hma hun a eng lo hle mai. Kum za lo awm tur chhunga 80% chuanga khawvel mihring kan tlem tawh em em na tur chhan thenkhat te leh kan khawvel ti chhe thei thil hrang hrang te i han en ho ve thung teh ang. Nau pai theih lohna pung tan mek zelah hian khawvel puma mipa te chi neih tam zawng hi kum sawmnga chhung lekin 50% in a tla hniam a. A average a laka milliliter khat zela maktaduai za chuang awm thin atangin maktaduai 44 ah a tla hniam ani chu. Hriat zauna atan maktaduai 50 aia a tlem chuan chi thla a harsa thin hle ani. Kum tinin minus 2% in a tlak hniam belh zel ang ani a. Mi patam takin chi thla theih lohna chance an nei sang hle tihna ani. BPA plastic siamna hmanrua leh plastic dang te hian nau pai laiin hormone level hniam a siam a. Chu chuan mipa ah tuihnang a siam tlem a, bo a insiam thei ta thin lo ani. Hemi wang hian a voi khatna atan sperm te hi piang sual ta in mei pahnih emaw lu pakhat aia tam an nei ta a. Chu chuan a thawh tur ang a thawh tir thei ta lo ani. Chu wang tak chuan kum 23 lo awm turah hian kan thian leh chhungte tam takin an mahni chhungkua an din theih loh phah dawn niin a lang. 2025 ah chuan average bone count hi ani tur anga tlem ber aiin a hniam anga. 2049 ah phei chuan 0 ah a tla dawn ani. He buaina hi 2030 velah chuan a buai thlak viau tawh dawn a. Chu chuan mihring in buaina dang kan tawh leh tura ngawng nasa tak a nei dawn bawk. Chu chu chhungkaw pangai kan ti ang chi tlak chhiatna tur hi ani. Khawtlang than zel na nge rilru put hmang dik tawk tawh lohna kan ti dawn. An upat deuh hnuah chauh nupa pawh in fa an nei deuh zel tawh mai a. A chhan chu mihring hian eizawnna kawnga hlawh tlinna hi chhungkaw hlimna aia kan dah san tawh zawk wang ani ber mai. Chu wang chuan khawvel puma hmeichhia in nau an hrin tur nia ngaih zat hi kum 50 chhung hian a tla hniam ta duai duai a. Panga atangin 2.4 ah a tla hniam tawh a. Khawthlang lam ramah phei chuan hmeichhe tam takin fa nei an duh lo hial tawh bawk. Japan, UK, America ah te hian population tlak hniamna an hmachhawn vek a. A chhan chu ram a hausak deuh deuh hian hetiang buaina hi a len telh telh thung wang ani. Entirnan Singapore ah chuan nausen piang zat hi average in 1.3 chaw ani a. Chu chu an population chhom dol zel nan a tawk lo hle ani. 2030 velah phei chuan UK ah maktaduai khat chuangin naupang an tlem anga. Pensioner maktaduai chuang an awm thung ang. Chumi in heng rama ngawng a neih tur chu thalai zawk ten upa chawm tur tam tak an nei tur hi ania. Chu chuan nausen piang zat a ti tlem leh zual dawn bawk ani. Kum 2030 chho velah chuan hemi in thil thalo a thlen tur hi chiang takin a hmuh theih tawh ang. Mi tam tak chuan zirna leh indanna hi heng buaina thlen tu ah hian an pu a. Mahse chu chu thudik pum hlum ani lova. Hei hian nasa takin thangthar te har satna bulpui ber pakhat a thlen thung ani. Roll thar an tuihnang leh sperm ti chhiata awm zinga 30% deuh thaw te hi chuan kum 18 an thlin atangin hmeichhe pakhat ma an la mut pui lova. Mihring bula awm aia digital thil kan uarna hi kan dem theih pakhat chu aniang. A chhan chu thangthar te thluak a khawih dang lama ko har taka an awmna tur a hnem tlat ani. Mahse hei hi chu kan bul tanna chauh ala ni. Digital khawvela inkom hlimna a lar em em lai hian artificial intelligence bialnu leh bialpa te hi a dawt leh a lo lang tur ani mai hmel khawp mai. Engtin nge mihring satle in famkim tura duan thil chu a khin theih teh lulang. Chuti rual chuan online dating pawh hi kan hmaih thei bik hauh lovang. Mandewa an veng chhung mipa paruk vel an elpui thin laiin tunlai tlangval te hi chuan tlangval dang sang tam tak an elpui a lo ngai ta a. Chung mi te chuan an hmeichhe hmuh theih ang ang an zawng ve vek tho bawk sia. Hmeichhe za a sawm riatin mipa za a sawm hnih chauh an ngaihzawn duh miau si wangin in ngaihzawnna khawvela inkhai rual lohna tam tak a thlen ta ani. Hetianga inlemna khawvela thil kal dan leh kan in thah pun tlem dan en hian kum 2040 ah meuh chuan tlangval chan ve vel hian bialnu tur an hmu tawh lo mai thei ani. Hei hi a chhan chu kan khawtlang nun dan enin mipui hian naupang enkawl seilen hi phur rit mai ani tih an zirtir bakah Sex hi pawhlah taka hman tur a ni tih ngaihdan tlanglawn tak a ni tawh bawk. Mahse heng inlemna khawvela thil danglam leh chhungkaw din duh lohna te hi chhan tlem te zinga mi chauh an ni a, population tlak hniamna chhan dik tak chu vanduaina rapthlak tak tak leh technology tha lo vang te a ni dawn a, sanghnih sawmli hnu lamah phei chuan technology lamah a hlauhawm viau tawh dawn a rin a ni. Thil thar hmuh chhuahna leh AI te chuan thil thleng thei rapthlak tak tak an chhui chhuak a. Ray Kurzweil, Google-a Director of Engineering chuan AI Singularity hi 2045 ah chuan kan thleng tawh dawn a ti a. Mahse, chu chu eng nge awmzia ni chiah? AI hi siam that zel a nih vangin mihring finna ang zat leh a aia sang pawh a nei thuai dawn a. AI-in amah a hriatna a nei a, ama code hmang ngeia hma a sawn zel theih chuan finna nasa tak a nei ang a, chu chuan mihringin thil kan hriatthiam theihna a khum vek ang. Chutih hunah chuan AI-in eng nge a tih leh dawn hriat lawk sak theih a ni tawh lo vang. Chuvang tak chuan Google-in Oxford University nena zirchianna an neihnaah chuan AI-in mihring nuai bo theihna chance 10% a nei a ni. Anni hi heng siam chhuaktute hi an ni a, hei hi AI fing chung chuang tak a ni a, mihringte hi an tana hnawksak angah min la ngaiin kan off theih hmain khawvel atangin min paih bo vek an duh ngei ang tiin an sawi a ni. Hei hi Ubermensch concept a sawi lai khan nature-a khan a lo hmu lawk vek tawh nghe nghe a ni. Ubermensch emaw AI chu dik leh dik lo thliarna in AI a kaihhruaina hi a ni tiin a sawi a. AI hi chhia leh tha hriatna innghahna leh mihringin dan an duan chhuahna hnar a nih avangin mihring ni lovin dik leh dik lo thliarna kulhpui a ni, a ti. Mahse mi thenkhat chuan AI hian mihring nih theihna a nei lo tiin an hnial thung a. Mihring hi chu mumal leh buai nuaih nuaih kara leng an ni a, AI chuan mumalna chauh a nei dawn a, heng buaina, chakna, thinlung hnathawh dan leh phawklekna te hi a nei ve ngai dawn lo va, chuvang chuan pumpelh theih hauh lovin mihring hi a la luah lan dawn niin a lang. Chuvangin he thil hlauhawm tak lo dang thei tur hian a tlai lutuk hmain a siam danah pawh kan khauh lehzual a ngai dawn niin a hriat a, kum 2050 ah emaw a aia hmaah emaw, Mihring nuai bo vek thei AI hi an siam hman dawn niin a lang. AI lak atanga kan ven thawn ber tur zawk chu engzat hi nge min rawn thlak ang tih vantlangin kan lo hmachhawn dan tur zawk hi a ni. Industrial Revolution ang chiah khan mi mak ta duaih tam tak eizawnna a buai vaih chuan chu chuan khawtlang buaina nasa tak a chawk chhuak thei tihna a ni a. Industrial Revolution kha ngaihdan phunglung tak tak lo chhuah chhan leh World War thlentu bulpui ber a ni a, AI revolution hi chu kha ai khan a lian zawk daih ang. An hnathawh ang chi AI-in mumal leh tha famkima a thawh chuan industry pumpui pawh hlui lawn a ni ang a, kum 2050 chhova hna hrang hrang, driver, banker, doctor leh lawyer hna avangin mihring mak ta duai tam takin hna an hlo ang a. Chu thli in khawtlang min den hunah meuh chuan rilru suk thlek phunglung tak tak lo chhuakin Indona kan hmuh tawh zawng zawng aia rapthlak leh nasa zawk kan hmu ngei ang. Mahse mihringte hian kan hma huna thil thleng thei te hi kan ngaihtuah vak a la tul hran lo. Tuna kan ram leilung kan tih che reu dan pawh hian a ni telin min ti chhe dawn a ni. Tun kum zaliam ta chhung khan retheihna hrang hrang te chuan zual lam a pan nasa hle a, tui indaih lohna pawh hi a zual nasa hle dawn niin a lang. Kum 2050 ah phei chuan Mihring vaibel chhenga chuangin tui indaih lohna an hmachhawn dawn niin UN chuan a chhut a. Tui thianghlim insiam hian kan mamawh zat a phuhruk zawh miau lo avangin he harsatna hi a zual zel dawn niin a lang bawk. Intlak ka tuipui tui an tih thianghlimna tel lo phei hi chuan Brazil leh India ram te ang phei hi chuan khawkheng kan hmachhawn ngei ngei ang. Hemi vanga thlai thar chhuah tlem hian he thil vanga khawvel indona chu sawi loh tram te thlenin inthlahpun a ti harsa sawt bawk ang. Chuvang chuan tuna khawkheng nasa tak tak kan hmuh te hi kum 2060 chho velah leh a hnu lama kan hmuh tur nen chuan khaikhin chi pawh a ni lovang. Tui thianghlim chauh hi kan lungkham tur a ni lova, mihring bawlhhlawhin a tih thur nasat em vangin kum za lo awm turah hian tuifinriat hi nasa takin a danglam dawn bawk a ni. Oxygen level a danglam a, leilung hi plastic in a bawhbuai nasa em em bawk a, heng mai bakah hian sangha man zat pung ta viau hian tuifinriat ecosystem a tibuai nasa hle tih a hriat a, chu chuan jellyfish te a tipung nasa em em bawk. Jellyfish hi population hian a nghawng ve lem lo. Anmahni mantu ber te kan lak chhuah zel takah chuan an pung nasa zawk a ni. Kum sanghnih sawmriatah phei chuan tuifinriata la bang awm chhun an ni hial mai thei a. Zirchianna a lan dan phei chuan tuna kan tuifinriat kan cheibawl dan hian sangha za a sawmsarih hi oxygen kham khawp lovin a siam ang a, chu chuan an inthlah pun zel dan a nghawng nasa hle dawn a, ṭam thleng tura kan rin lawk hi a ti zual hle dawn a ni. Chuvangin he planet hi kan ti che reu zel a, keimahni hi kan intih chhiat zel chuan jellyfish chauh hi khawvel luahtu tur pawh an la ni mai thei a nia. Awih awm loh viau angin lang mah sela, kum sanghnih sawmsarih ah chuan sangha tak tak te hi chu nawmsakna ang an ni dawn a, mi hausa zual one percent te chauhin an ei pha tawh dawn nia chhut a ni a, keini ho chuan jellyfish bak kan hmu pha tawh lo mai thei a ni. Kan planet laka company lian tak tak te chet dan hian tuifinriat chauh ni lovin leilung hi kawng tin rengin a ti chhe dawn a, tunah pawh hian a nghawng neih tha lo tak tak te chu kan hmu der tawh a nih hi. Chik leh sa danglam nasat em vangin khuarel chhiatna hrang hrang, tui lian leh ram kang te tun hnaiah pawh a thleng zing leh zual ta hle a. Heng khawchin danglam tak tak hian khawvel hmun thenkhat a ti lum nasa hle a, hmun thenkhat a vawt em em thung si a nih hi. Heng chhiatna te hian US ringawt pawh nikum khan dollar billion 150 lai a sen tir a, a kum hmasa aiin a let hnihin a tam a ni. Khawvel hian heng chhiatna hrang hrang te hi a tuar nasa telh telh dawn niin a lang a, chu chuan kan sawi hmasak tak zawng zawng te kha hmachhawn a ti harsa zual ngei bawk dawn a ni. Kum sanghnih sawmriatah meuh phei chuan chik leh sa inthlak uchuak tak hi tun aiin a let liin a nasa leh zual dawn nia chhut a ni a, tunah pawh hian nitin a thleng tawh mek chu a ni bawk si. Chuvang chuan reiloteah khawpui lian tak tak London leh Miami ang te hi chu a chhe vek thei a ni. Chutah dik taka sawi chuan khawvel tana hlauhawm tak mai pakhat a la awm cheu. Chu chu mihring siam chhuah chawp thil hi a ni. Social media site ten a sawitu apiang an ban a, sawitu apiang an censor zel chung pawhin tunah hian thuneitute chuan Covid kha laboratory atanga chhuak a ni tih an sawi lo thei ta lo. Thil nung siam chhuahna atana DNA hrang hrang siam chhuahna technology a awm takah chuan hri lo la leng leh tur phei chu a aiin a hlauhawm zawk daih tawh ang. Hei hi mihring tana thil hlauhawm tak chu a ni ngeiin a rinawm a, scientist leh laboratory te chuan mouse pox an siam chhuak der tawh a, enchhinna atana an hman sazu za chuang an lo tihlum daih tawh. Laboratory atanga hetiang thil a put chhuah vaih chuan mihring zawng zawng hi a tihlum vek thei ngei ang. Antibiotics in mihring leh ran te a tihchhiat theih dan ngaihtuah chuan natna awmsa te hi a hlauhawm zawk hle a, natna hrik dona a ti tla hniam a, heng natna hrik te hian tunlai damdawi te hi a haw vak tawh tlat lova. A awmzia chu natna hrang hrang, TB, tuihri leh pulhri thlengin a lo let leh thei tihna a nih chu. Black Death khan a hun lai khan Europe-a mihring za a 30 atanga 50 inkar a suat a, chuvangin mousepox leh heng natna hrik thar te ngaihtuah hi chuan kan khawvel hma hun hi a rapthlak dawn hle ni a hriat a ni. Chuvangin sanghnih sawmkaw chhoah phei chuan pawl chim awm leh terrorist te hian heng te hi ralthuam atan an siam chhuak lovang tih a sawi theih lova, chuvangin mihring te tana hlauhawm ber a ni a tih loh theih lovang. Heng zawng zawng kan ngaihtuah chuan kum za lo awm leh tur chhunga khawvelin indona rapthlak tak tak a nei loh chuan thil mak tak a ni zawk ngei ang a. Mahse, kum za chhung hian indona chu a thleng ngeiin a rinawm thung. Indopui hmasa te kha a rapthlakin mak ta duaih tam takin nunna an chan a nih kha. Mahse, ralthuam hrang hrang siam nan kum za chhung a lo awm tawh bawk nen khang ai kha chuan indona lo thleng tur hi a rapthlak zawk daih ang le. Nuclear war hi a nghawng nei erawh hi chuan indona ai mahin mihring a tihlum nasa zawk niin a hriat thung. A boruak chhe siam leh radiation hian kum tam tak a ral hnuah pawh thlai leh leilung a ti chhe zel thei a, chuvang chuan khawvel hian mihring tam tak a dawl zo tawh dawn lo tih a chiang hle a. Khawvel pumpuia khawpui hrang hrang te a tihchhiat mai bakah electric siamna te a tichhia ang a, tui a ti bawlhhlawh dawn bawk a ni. Heng thil hrang hrang te hi khawvel tlak chhiatna tur hmanrua leh mihring kan tlem tial tialna chhan tur niin a lang ta a ni. I pawm zawng a ni ve em? Comment section lamah lo tui hnih ve ngei ngei ang che.